A duh tawk mai a, Mangluran thu a han sawi zet zawng a khuate lawmna a sosang ta hle a. Heti khawpa an boruak a san lai hian Cheuphunga lahin a tum ang ngeiin Pawi khawpui chu a din leh hnai ta dawnin a hre riau mai a. Hei vang hian a makpa Manglur leh an pasal tha te sa zau sa ah hian parchhuan leh luah mai hi a tum hle a. Tunah lah a khaw rawn bel Lalsawm te hi a thunun vek tawh avangin a thawveng em em tawh mai a. Heti karah Lusei lal pahnih an biak ruk a, an hmin tak te hming leh khua erawh Manglura nen, lal dangte nen chauh an hria. He thu hi chu an pasal tha te zingah pawh an rin bik te ngei. Engtik khaw tikah pawh an laka rinawm lohna chhuah ngai lo tur te chiah an hrilh hlawm a. Hei vang hian an thuzep hmin thak hian an tan hun tha lah a rawn herh chhuahpui chho ngei dawnin an hria. Heng Lusei lal pahnihte hian kan hnam Lusei lal dangte bengah hian kan inmawngzawmna thu hi lut hauh lo se kan duh ber e. Chuti lo zawng a hun hmain anni chuan kan khua min run anga nangni lam pawhin inkhaw run tur lalte chu in hneh zel theih nan in hma kan lo sat kaw thei dawn lo ve tiin thutiam an suih nghet hle mai a. Sawi tak ang khan heng thurukte erawh an duh anga thup zui tlat a ni a. Pawilalte lain an duh tawka chet an lak theihna tibuaitu a nih ai chuan an ral do lai Lusei lal pahnihte duh dan hi an zep sak tha tawk hle a ni. Manglura thusawi zo chu a khuate chuan an thawm chhilh leh hluah hluah a, mahse tukṭhuan bar a hun mai avangin an hun tawn chu kham lo takin an han ṭin san ta phawt a. Heti an ṭin darh lai hian Hlawnpari pawhin a pasal hi anmahni in ngeiah a hmu a. Heti an inlawm nupa lai hian kan fapa hnawka hian pawihnam te pawi lian tak a khawih ta a ni. Ani chuan kan pasal tha te lu a la hnem hle a, Lusei ho te lain an hnam nihna hmachhuanin a ngaihtuahna an hmin vek tawh a ni ber e. A heti takah hi chuan hnawka hi kan hnam pasal tha tin te huat rawn a ni tawh a. Heti khawpa an huat takah hi chuan kei a pa nihna an bel zui tak lah min vavin A ni hnawka ngei chu kei hian dah bo se tiin kan hnam lalte leh pasal thatin te chuan min chhalin na takin min nawr ta a ni, a han ti ta a. Lawnpari chuan a pasal Manglura chu meng bial ka chungin a han en a, I mite chu ka fapa lakah an helna chu tu dai ta la ka duh a ni. Lusei chi a nihna hian a pa hnamte laka tang turin a nawr tawh a. He indona hi a reh hma chuan ka fapa hian pawi hi a do reng dawn si a ni, a han ti ve sep a. Manglur a rawn hawi leh vung vung chuan Hlawnpari chu a ngaihtuahna suk sak tum zetin a hmel a han ti ngui kual vel ruih a. Chutah a vai bel pak lai chu la thlaiin, Kan fapa laka ka mawh hi ka hlen a ngai a ni, Chhiartei nu. Mah reng reng se kan fapa avanga kan hnam lal tinte leh mitin te huat ka hlawh tur hi nang hian i phal mevang maw? Kan hnam laltin leh pasal tha te chuan kan fapa hi ka kut hmang ngei hian thi se tih hi min nawr dan a nia. Chuti ni lo zawngin ka kam hrilh tawh chiang khan kan hnam pawi hnam mi ka nihna ta hi hnawh chhuah a thah zui tur ka ni ta hial dawn a ni. Hei hi ka laka karfung an rawlh chu a nia. Nawka hi ka kut hmang ngeia ka dah bo hi lalte leh pasal tha te chuan an phu tlat a ni, a ti ta nge nge a. Hetah meuh hi zawng Hlawnpari chu a kun ta ngawih ngawih a, a hmangaih ber a chal hlei a, a hriat reng thinna leh a chi keu ngei a pai tluan thak chal hnawk a tal a la awm hian a nunkhua hreawm lutuk tur lah a ven ve teh nen a pasalin amah ngei that tura Laldangin a nawrna thu a sawi ta mai hian a ti hreawm tak zet tawh a. Heti a la ngawih reng lai ngei. A mitmeng nalh zet atanga mittui a dir zawih zawih lai hian Manglura chuan a rawn hnaih leh vut a. I ngaihtuahna kha fim taka i hman a ngai awm e ka ti. I fapa nge kei hi i thlan tih hi hriat thuai a ngai a. Ka kam hrilh tawh che ang khan kei i pasal khaw lian tak lal ni lai leh i nawmsakna kulhpui hi kan hnam nihna ata hnawh chhuah a thah ka ni zui tur hi i ngaihtuah chian a ngai a ni. Kan fapa lah lusei chi chhuak mai a ni a. Ani hi zawng kan hnam chi zawm a nih miau loh avangin ani ai hian kei hi min thlang ngei tur zawng a ni e. Kan hetih lai hian keiin kan fapa hi a nun chuan a tawk e tiin kan hnam nihna hi min hlih sak ta mahse i fapa hi a dam chungin kan hnam lalte leh pasal tha te hian an um anga reilote ani pawh a thisen an far tirin an that ta tho tho dawn a ni. Chuti a nih zawngin kei lah thah ka ni bawk anga kan fanu te lah pawi hnam an nihna ata hnawh chhuah a thlahthlam an ni anga. Nang lah i hnam phatsantu anga ngaih i nih tawh dawn avangin thisa i ni ang le. I fanu te hi han en langin an ni i hmangaih zia lah tlang hriat a nihna hi tun an hai lo ve, a ti leh ta a. Chutah meuh zawng hlawn pari chu a tap ta zawih zawih mai a. A pasal thusawi hi a fanute pahnih chuan khumpui mawng thima tawm dun ran chungin an lo hre ve vek mai bawk a. Heti khawpa Mangluran a dan chep takah hi chuan Hlawnpari hian chhan dan a hre tawh ngang lo va, Manglur a fin dan em em lutuk hian a ngaihtuahna lah a suk khaw loh sak nghal vek chu a ni ta mai a. Mahse tawngkain a fapa Chalhnawka thihna tur thu hi a sawi phal ngang lo va. Hei vang hian Taitea chu kan zingah a khawsa pawh va ni suh. I ral beih lai Lusei hote rama a awm chu i duh chuan i that thei alawm, tiin a chhang ta ringawt mai a. Chu veleh Manglura chu lehlam hawiin a nui khi nghal vur vur a. Heta a rawn hawi let leh hian, Tuna i thusawi kha a dikna lah ka fiah thei ta hauh lo mai a ka ti. Kan fapa Chalhnawka chu tunah kan khua ngeiah hian a awm a. Kan hetih takah hi chuan i tawng hmang ngei kha zuiin ani chu ka kutah a thih a ngai ta e, a tih hnuah a tho vut a, a chhuak ta a ni. Lawnpari chu a en ngai enin a mittui a luang zung zung a, zing kara tlangtlir laia rawl thar vang lai sang zaih mai kha a fapa a lo ni reng tih lah a hrethiam ta a. Khati lai khan kha nau khan engtin tak emaw a ngaihtuahna a khawih tlat tih lah a inhria. Tuna a pasal nena an inbiak lai hian an khawmi ni lo, kha nau chanchin pawh kha zawh a duh ut ut thin kha a nia. Mahse a tan khu a tlai zo tawh a, a pasal thusawi hmangah lah amah Manglura hi an hnam phatchhantua chhir a nihna tur ai chuan tiin tiang khan a fapa chu an ral beih lai Lusei ramah a awm tho va rinna nen a chhanna pawh a fapa chu a kuta a awm thu a sawi ta hlauh kha a nia. Mahse tunah a pasal ngei chuan a fapa ngei a mi hriat ngai lo leh a hmel a va hmuh si loh kha a ni tih a rawn sawi leh ta si a. Hetah meuh hi zawng hlawn pari hreawm ti lutuk hi a khur zawih zawih ta mai a. Heti a ṭah zawih zawih lai hian a fanute pahnih lah an rawn lang hlawl a. Anni unau hian amah chu rawn kuahin, Eng aiah nge ka pa i chhanna thu kha i ngaihtuah hmasak loh le, ka nu? Kan khaw pasal tha te zinga kan mi hmuh khan kan thinlung a luah reng a, a hmel tal kha hmu thei ila zawng i duhthlanna pawh hi i ti danglam ngei tur asin maw? Nangmah ngeiin a chanchin min hrilh thin kha ka u Chalhnawka chuan kan khua a rawn thleng a, mahse i hmel kan hmuh rualin ka pa ngei chuan a that dawn ta si a maw? Ka nu, i ho hian tlan bo daih ila. Ka u chu kan ruala a kal ve theih nan tute emaw chu be thuai rawh tiin a upa zawk Chhiartei chu a tap leh ta hliam hliam mai a. A nau Vanpari lah a tap bang hlei thei tawh lo va, an pa berin a nu a biak kual dan lah an ni unau hian an lo man thiam ve vek mai a lo ni a. Mahse an tan khu a tlai tawh tih hi an pa ber Manglura buluk zia an hriat chi an tluka chiang a ni tawh a. An pu Lalcheu phunga lain an thu reng hi engti kawng maiin a ti danglam duh dawn lo tih hi an hre chiang hle a. Hei hian Hlawnpari chu a tum hnih nan lungngaihna run thlak tawpah a hnuk lut leh a. Hei meuh zawng a tan dama tawrh chhuah rual a ni dawn nge dawn lo tih hial chu Hlawnpari ngaihtuahna chu a ni tawh a ni. A rukin an lalte chhungkua chu an buai hle tih hria reng an awm lo va, Lalmualah mipuite chu a pui a nawi, a tar a zur, biang thau deuh leh thau lo deuh te, mitmeng lian leh zim deuh te, veng mawnga padar bente chhungkua nen lam an rawn lawi kim hi a ni tawh ber a. Hetiang khawpa an lal ho meuha an thawh chhuah ral lu lamna hun leh hun danglam rawn thleng tur, An lak thu tak leh an bawr nasat hun hi a la awm reng reng lo mai a. Hetih lai hian an ngaihtuahna te chu hremhmun ang hial a hmun hrehawmah tlu tawh mah se Hlawnpari te nufa tan tawmbo a theih lo va. Manglura lain a nupui ka ngei atangin Chalhnawka chu thah theihna hun tha ngei, thah phalna ngei chu a nei ta bawk nen a bumna nalh lutuk takah a nupui leh Chalhnawka te a awh tir ta hi a intih theihpui em em mai a. Hetih lai hian Cheuphunga lain a farnu te nupa inbiak dan hi a hre ve vek a, a makpa Manglura hi zawng a chhuan zia lah tlang hriat a ni a. Hetia mipui an rawn lawi hut hut lai hian anni pahnih hi luhkapui sangah an fu bial dun hmum mai a, an sirah mualkil te leh khaw dang lal te lah an hun chhim tura rawn lawi te pawh an thu ther fuk mai a. Anni pahnih hi zawi sup supin an inbiaiin ka thangvalh hnihna chu he Lusei sawn hian a dai per dawn ta ngei e. Hei kan hnam te lain Chalhnawka hi an kawng daltu a nih zia lah an hai lo va, ani a thih hi zawngin Lusei hnam te chu bel chhunga sa ang an ni ta vek mai awm e. Kan zuk tlakna ramah khan kan Lusei sawn hian ralrel val lah a rawn chhuih thiam thin hle a, A kum lah heti mai a la ni chung hian he nau hnawksak mai zia hi zawng pawi hnam tin hian an hre tawk e, tiin Manglura chuan Chalhnawka chu hnawksak a tih zia te, a ralrel dan lah an hmel mah mah ni se a dah san zia a sawi tawp hlei thei lo va. Cheuphunga lain Manglura thusawi hi a dik zia a hre tawk hle a, a tupa hian a fapa naupang ber hial a thah tawh avangin an hun tha neiah hian chhuahlah an tum lo nasa ta mai a. Heti an titi dun lai hian amah Chalhnawka erawh tha taka an ti rih te chu an chet a thatna ai a nih zia te an sawi kai bawk a. Heti hian an tana mihring hnawksak ber mai Chalhnawka thihna tur hi an valh fel tawk hle mai a ni. Tukṭhuan bar kham hlawt tawh mah ni se an thawm a ṭha nghal hle a. Heti a khual a tual, a pui a nawia an rawn kim nghal ṭhup takah hi chuan Manglura ngei chu a rawn ding chhuak ta a. Chutah a kut ding lama a chawi lai Sekino chu a han tlak pup a. Khaile, kan hun tawn hian danglamna kawng hnih a neih dawn avangin kan hun tawn hlu tak hi kan hnamte hun chhinchhiahnaah hmun pawimawh ber a chang hial awm e. Lusei ral kan nawr tik ata tun hi an lu kan hawn tam ber tum a ni hial a. Tunah hian khaw dang pasal tha te pawhin ṭiau ral an zuk kai laiin kan ral bawh lai lusei khaw tam tak te chu an run ram mek tawh a ni. Reiloteah kan hnehna ni hian a vawr tawp a kai tawh dawn a. Tunah hian lusei ral te thahrui chakna hnar pakhat lah chhah mai theih turin kan kutah a tlu der tawh a ni, tiin a rawn au ta lauh lauh mai a. Chu a thusawi awmze nei tak avang chuan mipuite chu an hawi phawk nasa ta mai a. Tunah hian Chalhnawka hi Hriangkai khaw mite ngei pawhin an hmuh tam hmain mualkil pakhat inah duhsak tak anga hruai luh a ni ta kha a nia. Chutah Manglura vek chuan a thusawi lai chu rawn sawi zawm lehin, He hun hi kan tu kan fate thlenga sawi zui hlawh tur thil a ni e. Anni chuan Lusei ral laka kan hnam pawi mite finna leh ralrel valh an pawh pirna ni chu a ropui e tiin an hre reng tawh ang a. He hun hi kan ral lu lam hun hmawr bawknaah hian hlen a ni dawn a ni. He mi hnu lamah zawng Lusei hote chakna thahrui pui ber hi a zah ve aia tam a kian tawh dawn avangin kan lakah an tlawm zui thuai tawh ang a han ti leh a. Chu veleh mipuite chu nasa em em maiin an rawn au leh hluah hluah a. Anni hian an lalfin zia hi an hre sa bawk nen, an ral lu lam tawp kharnaah Lusei ho thahrui pawimawh chahna hun an nei dawna lalin a sawi ta chu an hmu chak tawh tak zet a. Manglura la insawi fiah nghal dawt si lova han ve kual vel dan lah a thiam nasa mai a. Hetia a sawi lamah a han uar lawk chho ta vel hi mipuite hian an lawm em em mai a. Hetih lai hian hlawn parite nufa thum erawh an sirah mittui tling piavin an thu ngui nghiai mai a. Anni hian an lungngaihna ni tur hi hmu lova thihsan hial lah an hreh lo tih hi a hriat reng mai a. Mahse sawi tak ang khan hun hian a hual chep hle tawh tlat mai a. Hei vang hian an nufa zai hian lungngaihna tawp tak meuh hi an hmuh a ngai dawn ta a ni. Chalhnawka chuan an hruai luhna mualkil in chu a chik hle a, Suakawn an luh phat ata a nu hlawn pari lah lal in luh ka pui a, a lo ding vah kha a hmu tawh ngei a. Khatih lai khan a bulah khan tleirawl kai tir pahnih han en mai pawhin tu tan pawh an hmel a thain an fu ke a nalh mang emaw tih loh theih loh khawpa ria chum taih mai leh hmeltha em em a hmu tel kha mak a ti hle a. Anni kha a farnu te an ni ang tih ngaihtuahna a nei lutuk lem lo va. Chu mai bakah a nu hmel lo la tha zet khan fa a lo la nei lo a nia nge tih ngaihtuahna a siam sak ve lo thei lo va. Hlawnpari hi khualkai tam tak te pawhin nula emaw a nih an tih thin avangin Chalhnawka ngaihtuahna hi a awm hle reng a. Heti a tuk chhuan bar kham a zik mar vel lai hian muala mipuite rawn lawi luih luih lah an thawm a lo tha tawh hle a. A nihna takah chuan a pahrawn Manglura thusawi te lah kha hmaih nei miah lovin a hre fai vek a. Chu mai bakah Manglura hian amah ngei hi an ral lu lam hun kharna hun tura hun danglam thleng tur a tihah khan a rawn tin zawn tih hi a hai lo hle a. Heti chung hian hei zawng a hriatsa thil kha a nih avangin zam hmel lah a pu der lo va. Heti lai hian tukṭhuan an eitirna mual kil in hi a rukin tlangval hovin an hual tlat tih lah a hre sa vek a. Hei hi thil thleng thuai tur a nih lah hre sain a zui ngat kha a nia. Mahse he an ruahmanna hi a ralrel fing chung chuang tak hmang ngei chuan a la hneh vek thei tih hi a hre sa ran reng a. He a ralrel meuh hi zawng a hman tikah chuan pasal tha awm tawh a zawng te zingah a fing chung chuang e an tih tur khawpa ropui a ni dawn ngei tih lah amah pawh hian a hre bik hauh lo. Reilotea a rin lawk ang ngeiin pawi pasal tha te chuan mualah thawm an rawn nei a, chutah mipuite chu uar lu awm lovin van karak zawngin danglang hung khawpin an au ta hluah hluah mai a. Hetih lai hian darbu leh khuang te, silai lawn thawm leh chhepchher khawng thawmin a rawn cheu chho va. Pawiho te hian ral lu an lam dan a ropui danglam hle avangin an thawm hi a ropui em em reng ringawt mai a. A kar lakah lah ral lu an riamna thu hla nen, mihrang inhrosa thawm nen, a pahrawn mang lura ngei pawh a lam chhuak mek tih chu Chalhnawka hian a hre khiau va. Heti khawpa a chi lusei hote lu an lam uar lai hian a thinrimna lah a so bulh bulh tawh mai a. Mahse a thil tih tur hi a pawimawh tawp a ni tih hi Chalhnawka hian a theihnghilh ngai lo va. Hei vang hian a awmna inchhunga awm ve Mualkil nupui fanaute tana hmuh hrehawm tur hian a awm duh hauh lo a ni. Chalhnawka hi Manglura hian a fapa a nihna anga hmangaih tak anga a thlem miau avangin a hriam ken tel ah a chhuh duh lo tawp a. A tirah khan a hriam ken ve te hi chhuh a tum a nih vaih zawngin a tualah ngei hian thah turin a hruai thleng thei dawn lo tih lah a hre phak vek a. Khati a fapa biak taka a biak lai khan eng eng emaw lah a rehpui nasa hle a. Khang avang te khan an hnam mipui te leh lal tam tak te hma ngeia a thah hi zawngin ramhnuaia a thah ngawt ai hian a ropuina a nasat zawk tur zialah a hrethiam pha tlat mai a. An khu an kai tawh ber zawngin a hriam te mai mai zawng eng an ni tawh lo hle awm e tih te. Ani Chalhnawka hian tan khawh zui ta pawh ni se ani mal tan mai hi zawng leh pawh a tih hmain a khua te chuan an ching hlum der mai dawn tih lah a ngaihtuah thiam vek a. Heng avangte hian a bumna kawngah a hriam hi chhuhsak loh hi a ngai tlat reng a. Tun thlengin hei hi Chalhnawka pawhin a man thiam ve vek tho mai a. Hei vang hian Manglura hi mihring tenawm tih piah lam khawpa tenawm a nih zia hi a tan hai rual a ni lo a ni. Chalhnawka chuan pawi ho lam su dulh dulh reng thawm chu a la ngai chang ran reng a. A pahrawn hi a rawn chet hmasak hun hi a nghak ran mai a. A thangvalh pawt per tur hi chuan a nghah ngat ngat hi a ngai a. Tunah hian Mangluran a phiar rukna lah hre lo ang hmiah a lan hi a ngai tawh a. Heti lai hian a awmna in bang awng karah Lalluhkapuia thu ngui hnak reng a nu leh tleirawl pahnihte lah a bih leh zauh zauh thin a. An ni hian amah hi an ngaihtuah hle a ni awm e, tih te lah a ngaihruat pha ve deuh riai ruai a. Tun atanga hun rei lo te a chet thawhna karah a nu chu biak hram theihna hun lah zawn a tum ve hle a. Mahse hei zawng beiseina tham ral thei thil a ni a. A chet tum dan hlauhawm tak hi a hlen tikah lah pawiho zinga mi pawimawh ber pakhat chu a thih ngei dawn avangin hei mawlh hi a hlen a ngai tih hi a vei ber thil a ni rih a ni. Pawi pasal tha te ral lu lam chu an an tan an a zual hle a. Tunah hian Lalcheuphunga fapa te pahnih, Ralphunga leh Cheumanga te pahnih lain an nau a thih hun lo thleng tawh mai tur chu an nghak hlel hle tih a hriat hle a. Sawi tawh ang khan anni unau hi tun tumah hian chhuak lo tura tih an ni a. Hei vang hian anni unau hian Suakkawn khua hi khanah dingin an lo veng ta kha a ni a. Anni unau hian mi hrang val lam te en pah zel hian an khawtlang val te lah an be kual zuk zuk reng a. Heti an khawtlang val te leh Suakkawn khawtlang val te an kan kual pah hian kan hun lo thleng leh tur chu in mit tlaina tur thil ngei a ni awm e. Ngun takin Lalmual hi hual ping ula, kan khaw mipui te hual pawn hmun tin hi khar phui vek ang che u. Tun hi kan hnam tana hnehna hun pawimawh tak a ni dawn a. He hunah hian inhuaisenna lah fih a ni ngei dawn e, tih ten tlangval te chu Lalmual zau zet hual hneh hle tur chuan an fuih kual zak zak reng a. Heti lai hian Manglura la in Chauhnawkah a hneh loh thul a, lo kap hlumtu tur atana a dah pasal tha sawm te lah a melh kual sek reng a. Anni hi mualkil in tin deuh thaw luhkapui rem laiah fei nen, thal nen inring tawk takin an ding ther far hlawm a. Chutah le mi hrangval rual lam te chu an lam uar vawr tawp hun a rawn thleng a. Hetia ringlu awm lova an han thawm chhilh hluah hluah lai hian Khaile hniar dul ka bang laia ka lal fei leh ka milu lak chem kha va la tawh khai. He hunah hian ka hming hi ka chawi lian dawn a. He ka hun ruat hi kan hnam pawi lal zawng te mit hian a hmu dawn e tiin tlangaupa chu a hriam la tur chuan a tir ta a ni. Pawi pasal tha ho ral lu lam thawm chuan beng a khawrh thei hial e tih tur a ring a nia. He hunah hian an lal mang lur a la in a sawi lawk hun danglam kha a thleng ngei dawn tih hi mipuite hian an ngaihtuah lawk khiau hlawm a. Hetih lai hian Lalnu Hlawn Pari leh a fanu te pawhin pa ber thusawi hi Chalhnawka chunga tla tur thil a ni ngei ang tih hi an ringhlel lo va. Anni mai bakah pasal tha khauh zual leh Lalte hian Manglura thusawiin a tin zawn hi an hre sa vek a. Chutah mi hrangval lam chhu dulh dulh te chuan luhkapuia an Lalpa Manglura rawn ding pir vuh chu an va thlir zauh zauh va. Manglura lah in ni hniam ruih tawh thlek zuk pah chuan awmze nei fe in a lo mit mei hlawm a. Chu veleh chhepchher cheu bung bung tute chuan awmze nei fe in hnukharna chu an rawn la zawm zat a. Heta rual nalh fe maia an chhepchher an han tih tawp hnu hian Manglura ngei chu a lal fei leh milu lak chem nen a ma tual zawlah chuan a rawn chhuak thla ta chhut chhut a. Heti an Lalpa ber hriam nen a rawn chhuah lai tak hian mipuite chu an au khawrh leh ta ruih ruih a. He an au thawm hi rei tawk fang chu zap daitu awm lovin an au zawm ruih ruih a. Tuibur hmuam da dawna rei an han au tikah Manglura ngei chuan a kut a rawn phar chhuak a. Chutah a Lalfei chu leiah tualchar lei phut sap khawpa na chuan a han chhun a. Khai le, kan hun bilh tawpna hun chuan pawi mite kan ropuina hun chu a rawn chhuah dawn ta e. Kan hnam hian hmelma lian tak kan nei a, he mihring hian kan tan thihna lah a thlen zin tak avangin vawiin niah ngei hian he mihring nunna hi tih tawp a ni dawn a ni. Kan lal Cheuphunga khua a ta tawh mi hnawksak ber tih hiala lal tinten an lo chhiar thin Chalhnawka chu rawn hnawtchhuak rawh u le. He mihring hi kan dah bo tikah zawng pawi hnam hian lusei hnam te chu kan nuai bo tawh ang tiin ring fiah zet maiin a han au ta nghek mai a. Chutah meuh zawng mipui te chu sahawk nasa zetin an auin a then te chuan an lo hmuh mai tak loh. Mahse a hming leh a pianzia an hriat tawh hle chu hmuh chakin an dak nghal uak uak mai a. Hetih lai hian Chalhnawka pawh a hliam avanga a pang ur hlarh chungin a awmna mualkil inah a ding chhuak ṭalh ṭalh a. Manglura hian amah hi tum fel tak a nei tih a hriat rukna ngei kha a hmachhawn a ngai tih hi Chalhnawka tan hai rual a ni tawh lo. Chalhnawka chuan hun chhe te a nei tih a inhria a, hei vang hian a bula awm ve Mualkil nupui chu biain, Ka hliam chhawkna tur hi Bawlpu hnenah dawitui min han dil sak tawh khai ka pi. Hei lal hian mualah kei hi min cho dawn a, he hunah hian ka zik a ngui dah zawngin ka che chhuak thei na ang maw? tih sap pahin a hliam tawrh avanga a pang ur kai hlarh reng chu na deuh tak angin a han lang lui ta a. Mualkil nupui chu rang takin a tlan chhuak thuai a, ani hian a pasal leh mualkil dangte chu biain an lalin a beih tur Chalhnawka chu a chet theih mang loh thu te, Bawlpu chu a tan a pawimawh hmasak thu leh a dawitui hmanga enkawl hlek hnua hruai chhuah chi a nih dawn thu te a va hrilh ta hlawm a. Mualkil panga lai chuan Chalhnawka an dahna mualkil in chu an rawn pan thuai a. An nin in an rawn luh lai hian Chalhnawka chu a chau hle tih hriat takin a lo bawk titih tawh a. Hetia chau zuai zet anga a lan tlat lai hian Chalhnawka ngaihtuahna fing tak hi hun dang zawng aiin a harh riau thung a. Chalhnawka hian a bumna thang valh nalh zet hi tunah tiang hian a hmang ve tan a ni ber a. Pawi mualkil panga te lain a ni din pawh ding hlei thei ta lo chu an lal chuan a mal beih zawngin a mualpho thlak tur zia te Mi damlo lai beih chal zawng ral mahni se thil thiang pawh ni lova an hriatna nen an zinga pakhat chu rang takin a tlan chhuak ta vut a. He pa hian an lal mual a ding reng tawh an lalpa Manglura chu a han hui zuk a. Heta an inbiak lai hian a mamawh ang ngeiin bawlpu chu ko sak thuai tawh u khai. Hei a zik dan lah eng aiah nge in lo thli thlai lawk loh ni le? Hun bichilh tawh takah a chau chhe ta mai hi zawng ka hun neih chhun pawh pawh sei a ngaihna ai tur a nih hi le tih leh thudang sawi leh rih tura mual lai lam pan chu a rual leh ta a. Hetia thu dang dang te an ral rel zel dan tur te puanga hun a khawh tlai hlek lai hian bawlpu pawh a rawn thleng thuai a. Manglura hian a hming thatna lantir nan damlo kal pawh kal hlei thei lo beih hi a duh loh hle avangin enkawl hmasak hi a tum nghal reng a. Mahse khaw thim dawn tawhah pawh Chalhnawka hi a la harh thei lo hle a. Chalhnawka hian fing zet maiin bakchhe kai thimhlim hun chiah beih tlak anga harh leh a, khaw thim tan chiah laia chet lak hi a tum dan fing tak kha a ni a. Tunah tiang hian a ral rel danglam tak hi a hlen mek a. Hei hi ṭanchhan theih turin a hliam lah a na riau bawk nen, mihring hlauhawm chalhnawk a rawn che tur hi a hlauhawm dawn kher mai. Ralu te lah sa lamah an kai fel tawh a, hetih lai hian mipuite chuan mualah an lalin hun ropui tia a sawi rawn thleng tur chu an la nghak thuap mai a. Heti an la nghah kim thup lai hian chalhnawka pawhin a hun e a ti ta nge ni? Khaile ka pu. Hei i enkawlna chu ka harh phah ta hle a, i kut dam tak hi ka tan a hlu ang bawk hian tualah chuan min han chhuahpui teh khai tih leh a dara tawmpa pai deuh ṭak ṭak chunga chhuah chu a han rual ta a. Suakawn khaw ho bawlpu Patehang mek mawk leh meng de kar mai chuan a lo kai nghal thar a, heti an inkaih pai chhuah ṭak ṭak lai hian bawlpu hian a thih thuai tur thu chu nuihsawh zet chungin a hrilh zui sap mai a. Reilotea Lalmual an lut a, chutia Lalmual an luh lai chuan hei ngei hi in tan hmelma hnehna ni intanna tur chu a ni e. He nau hi kan hnam hmelma ngei Chalhnawka kha a ni a, tunah ngei ka kutah hian a thih rualin kan hnamte ropuina chu a lo thleng dawn e tih leh hriam nena Chalhnawka pan chu a rual ta a. Hetih lai hian ni lah a tlak tawh avangin khua hi a thim ruih tawh a. Hetah chiah hian Chalhnawka ngei chuan amah lo kai bu saih saih tu pawi bawl pu chu theh phar lawk pah a chet chu a rual ta thut mai le. He bawl pu lah hi an hnam tlang hrang hranga awm te chuan an biak rawn leh an rinpui ber a lo ni bawk nen hetia chiang zeta a hang leng lawp mai hi bawisawm tumin tlangval tam zawk te chu an rawn bawr ta luih luih mai a. Chu hun tak mai chu Chalhnawka ral rel valh fing zet kha a rawn ni leh chiah a. Heti an bawl pu duh lai an han bawi sawm a, an han buai luai lai hian keimah Lusei pasal tha Chalhnawka ka rawn thawk e, tia au leh a thingzum rawn vawm chhuah chu a rual ta zawk mai a. He a thingzum rawn thlawk chhuak hian a mi tum ngei. A pu Lalcheuphunga, Lalmual sir tlak lama Lalluhkapuia fuvung awr chu a zuk thil ta thaih a. Heti a chet phut lai hian Manglura lahin a hriam nen ṭe ruai ruai chungin a rawn pan ta bawk a. Mahse Lalcheuphungan a tuar rak karah an khaw mipui tam zet te tlan kaw kalh ta nuk nuk mai chuan Manglura hma chu an rawn bawh phui ta ruih ruih mai a. Heti lai hian Chalhnawk lahin Lalmual kawm karah chak taka tlanin a hma lo dangtu pawi tlangval an din lawk tir ho te chu a vai thu thla ta hnawk hnawk mai a. A tirah an bawl pawh a theh len lawp lai khan heng mi Mangluran a dah lawk te hian chet an la hman ngei a. Mahse Chalhnawka hian heng hi a hriat lawk vek avangin an bial khawmna lamah chak taka tlanin a pu a vawm thluk tawp lai hian a dar thawi zawk zawkin thalfang te hi a tawk ve nual tho va. He mi hnu lamah hi chuan mipuite hlau chi ai inbawh liam ruih ruih karah heng mite hian thal an rawn chhuah ngam ta lo hle a. Hetia a lim chhuah zui zat lai hian lal in ngei hi a pan ta a ni. Sakawlh thlun beh chhuah thut ang maia hlauhawm tawh Chalhnawka chuan pawi mite tumah chu a dim lo hle a. A hmaah hian mipuite an ni emaw, pasal tha an ni emaw a rawn tla hmasa sa te chu an lu a chhawk sak hmiah hmiah tawh mai a. Heti khawpa Chalhnawka a che rum ra ta mai hi a nu Hlawnpari ngei pawh chuan rapthlak hi a ti em em mai a. An ralah khawthim ruai hnuaiah a fapa ngeiin an mite a rawn sam sen thla zuai zuai mai chu a en ngam tawh ngang lo va. A fanu te pahnih lain an unaupa chet dan en ngam lo chuan an hmai hupin an tap zawih zawih mai a. Chalhnawka hian amah kah tuma insang phek te lah mipuite behchhan lamah a putsan zeuh zeuh zel avangin anni hian an kap tha ngam tawh der lo va. Khua lah a thim chiang dawn dawn a ni tawh a. Hetiang hun danglam taka a ralrel a rawn hlen thla hmiah hmiah mai hlau hian Suakawn khawnawt leh khaw hrang hrang lal rawn lawikhawm te leh an kawi te hi an rak chuah chuah tawh mai a. Chalhnawka lain a duh duh chu a rawn pal thla per per mai a. Reiloteah Lalmual tlak lam ngei chu rawn thlengin hetah hian keimah ralphung pawi mihrang val ka chet tun dal tak maw? Cheumang, nang kha lamah, kei he lamah, he nau vun hi a nung chungin i han lih sak teh ang khai, tiin a pu Lalcheuphunga fapa upa zawk Ralphunga chu a rawn tla lut ta a. Mahse Chalhnawka a rawn thawk thleng thla hian a u te unau hi a lo hlau lo nasa mai nge ni? A hma lawka rawn zuang lut pawipa pakhat lu a han chawk zawk hnu chuan rawn zuang thla ta mai a. Heti a rawn zuang thla thuak hian a u Ralphunga chhip hrum zial chu a rawn chhawk thla thawt a. Ani rawn thlawptu a u Cheumanga lah a tlak leh rual chiah hian a han vai er nghal ngawk mai bawk a. Mahse Cheumanga hian a chem hi khawng taka a lo lek hman avangin a tawlh pa a tlu thuai tih loh Cheumanga hi a him ta tlat mai a. A hnungah lah a chhip hrum zial a chhum tawh avanga a beng khuh chiah a sam chhum rual hmur tawh a u Ralphunga chu a rawn rak thla nasa mai a. Mahse anni unau an tan khawh hle lai hian Chalhnawka hi tlak lam mual rem laiah an lal kawt laiah ngei chuan a lo phe kual thiak thiak tawh a. Ani hian khaw dang lal lal luh ka pui leh a hrul vela awm te chu a rawn phei sam a rak ta ruih ruih mai a. Heta a rawn che phei zel hian lal tam tak te leh anmahni vengtute ngal leh an ban te, an lu te hi a rawn tan rual phei hmiah hmiah mai a. Heti a chet lai hian a pahrawn Lalmang lura luhkapuia tlankai tum lal hrang hrang te leh an naute chu luhkapui kai chenah chuan an inhnawh vir chho luih luih mai bawk a. Heti chung hian Changhnawka che zawm ta zel hian a pahrawn Lalmang lura rah ka kaina te chu darh ur ur khawp a tham lovin a vai chim zui rem rem mai a. Hetia kailawn a vai chim vek hnu hian keimah Chalhrum hlepa tupa hnam huaisen lusei fahrin chhawn a sai ngai lo ve. Khawnge mitthi te khawthleng rawka inzui liam chu tunge ngam tih chu kan en ang chu le tih leh a pahrawn mang lura luh ka pui rawn vai darh chu a rual zui leh ta ur ur mai a. Hetih lai hian mipuite hlau thla bar tlan ruih ruih te karah khawthim chho ruih tawh hian Chalhnawka hi tu tan mah rawn hnaih ngam awm lova a siam zui lo thei tawh lova, thalfang an chhuah dawn lahin an mite ngei chu an kap fuh dawn ngei tih an hriat tawh si avangin Suakawn tlangval te tan hian chet dan fimkhur a ngai tak zet si. Chalhnawka lah in venthawn tur a nei loh zia a inhre chiang tawk a. Hei vang hian kan sawi tak ang khan tuna a chet dan rum ra tak mai hi khawi lam pasal tha te chet dan mah a ni ngai lo tih hi pawi mite ngei hian an chiang hle a ni. Khawthim vek tawh hnuaiah an duh ka pui ngei a chim ri rum rum mai chu Lalnu Hlawnpari chuan a ngaithla khiau reng a. Tunah hian a fanu te pahnih nen pa berin inchhung lama tlan lut thuai tura a auhna kha hriain khumpui kawm thimah an tawmin an tap hliam hliam hlawm a. An luhka pui chim rum rum karah hian na tuar rak thawm nen, an hnam pasal tha te inhrosa thawm nen, an khaw mipui te hlau thla bar tlan thawm leh au ruih ruih thawm nen an thawm hi a ṭihbai awm hle reng a. Heti taka a fapa a lo hlauh awm mai hian Lawnpari tan zawng hlauhna a siam sak lo thei tawh lo va. Heti lai hian an khaw pasal tha te ber lah in Chalhnawka hi an rawn hnaih pawhin a tlu zawkah an ṭang zel a. Chalhnawka hian hliam lah a tuar ve tawhna chungin a huaisenna leh pawi ho thih chilh a duh tawhna hian amah ah chauh zui mai hi a thiang lo ve tia fuihtu a neih phah tlat tawh a. Manglura lah in a fahrawn lo hlauh awmzia te chu a hre chiang tawhin a mualkil te inah a tlan lut ngawt tawh mai a. Ani hian a pu Zan Lalcheuphunga ruang pawh a buaipui zui ngam tawh loh avangin a rak chul ringawt tawh mai a. A mualkil te lah in mi hrang kawlh vawr tawp Chalhnawka an tawng kawlh tawh tih chu an inhre tawk hle a. Hei vang hian an pasal tha te chet lak dan tur pawh hi sawia lo kawh hmuh ngam a ram pawh an awm tawh ngang lo. Chalhnawka chuan a pahrawn Lalmang lura luhka pui a vai darh vek tawh chu tum hnih a han tlan hel leh thut a. Chutah amah rawn hnaih hmasa te an kian zui duak lai chuan luhka pui zapui pakhat patling pen 30 awm bawr vel lai tura saia tliak tawh chu a han phih dawk ta zawk mai a. Chutah chu thingril chawnpuar tiat vel laia lian chu na tak maia vaiin, Hei hi pawiho chan atana ka dah a ni ngai e. Nangni pawi dul khak mai maiin Lusei pa ka tawng e, in han tih man zawng tlak tawh u khai, tih leh lal sumhmun vel vai darh chu a rual zui leh ta ur ur mai a. Hetih lai hian pawi pasaltha val rual te lah in thim zingah an rawn zim hnai ve leh huk a. Mahse heta an rawn inrawlh laklawh ta hi Chalhnawka hian luh ka pui zapui hian a lo vai zui ta tak tak mai a le. Chutah meuh zawng lu keh nuaia tlu tawp tawp lah an tam ta hle a. Chalhnawka hian a thingpum lek lai hi a khing hniah vuanin a thapui tawp tak meuh chuan na lutuk takin a vai kual vung fua fua ta mai a. Hetah meuh hi zawng a tute mah chu rawn hnai a, an hriam rawn lek ngam a ram an awm leh ta lo va, chu ve leh rang lutuk takin inhnuai lamah a put liam ta zauh mai a. Heti a chet theih hun lai taka inhnuaia a luh hnu hian an rawn zim thlak leh hmain lal in tap hrul chhuat chu na tak maiin a han vaih kaw leh hawk a. Tum sawm lai a vaih hnuah chhuat chu ama lenna khawpin a vaih kaw thei ta a ni. Chalhnawka chuan a kalkawng hau tak ber tur chu a su kaw ta hram a. Hetia pasal tha dangte chet loh dan deuha thih ṭih lo tak meuha a che ta hian a nu ngei a hmuh theihna kawng chu a hawn sak ta a. Mahse lal inchhunga luh hnu hian pawn lam atangin an rawn chim leh huk a. Mahse hetia an rawn au leh hluah hluah lai hian Lusei pa thisen hrin chu tunge ngam cheu in la en duh ta cheu maw? In ngam anih chuan rawn lut ta ula, thih ngam lupu apiang chu ka lo thih chilh nang che u, tih leh thawm awmna lama lal in bang laia lal fei lo in tung lai khawh chhuah chu a rual leh ta zawk mai a. Chu veleh sumhmun bang a ṭhia awn duai tawh kar aṭang chuan na tuar ṭe thawm a rawn chhuak rawih rawih a. He pa hi sumhmun bang chim la in tung awn du chhanah hian a thin hnunah chalhnawk a fei khawh chhuah hian a va kilh tlang rung mai a. He mi hnu hi chuan pawi ho te hian an hlau sa tlat tawh bawk nen a pu Cheuphunga fate pahnih lah hliam tuar mai an nih tawh vangin an rawn hnaih ngam leh ta mai lova. He hun tha tak hi Chalhnawk atan a nu a biak theihna awm chhun a ni ta a ni. A pahrawn mang lura lal in lian tak chhung thim ruih chu Chalhnawka chuan a han en kual thuak a. Chutah pawn lam atanga lal in rawn hualtute thawm chu a han ngaithla leh ta rih a. Mahse hun a ngah ta lo tih inhriaiin a bek leh dar te, a dul hliam te thi hnuang chung chuan a nu ngei chu zawi raiin a han ko sap a. Mahse tum thum lai a auh pawhin a nu hlawn pari hlauthawng chuan a rin a rawn chhang mai ngam ta lo va. Mahse Chalhnawka chuan a beng tha zet hian a nuin hmui phuna a lo chhang sep hi a hria tih hriat takin khumpui lam chu a pan thuai a. Heta a nu leh a farnu te lo awmna a va thlen hian a dam chhunga a hun hlimawm ber ngei a theihnghilh leh ngai tawh lo tur hun chu a tawng ve ta.